Nimahsela tunlaia Siaha district-a thil thleng hi a va han ropui tak em! Lalpa zawk chakin biakin leh a velah ruah surin a dan zawh lo kan pung khawm a, ka sawi tur a ni em ka hre lo va, mahse thahnem ngaih thil thu ah tun karah khan kar liam ta khan zariat bawr vel kan ni a, kan nikhat chaw ei thingpuiin chawhmeh ei a tam khawp mai. Chuvang chuan Isua hnathawh hi rawn tel ve turin thil pek hmang te pawn Kohhran mipui leh he ram mipui te Isua hmingin kan insawm zel bawk a ni. Naktuk camping kan luh leh tur hi camping chho tawp ber tur a ni tawh mai a. Ruihhlo a buaina nei te tan anga camping kan ngaihna thinlung te pawh a inthlak chhoh zelin ka hria a. Kan hruaituten min sawm ang khan rawngbawltute ngei pawh Lalpa Thlarau chun a tharin hriak min thih leh se tih beiseiin hetah tui a phone lai hian rawn inziah turin kan sawm cheuh a. Lalpa Thlarau thil hnathawh mai al chu kan kohhranah, kan inchhungah, kan khuaah, kan vengah a lo thlen theih nan tu emaw ah hian a kan a ngai ni tih hriain keimah hian Lalpa min kang rawh tih thinlung phuin Pathian Thlarau thilin mei alh keng turin thing fakah rawn inpe turin mahni inhlan turin kan sawm duh cheuh a. Camping luh lamah hian inthlahrung lo ila, kar hmasa khan kan inruahmanna ai nasain Pathian beiseitute an rawn kal a, vawiinah ka hriat belh a, kar hmasa khan camping-ah kan fate luh tir loh chuan kan tibuai tho ang tih kha thawmna ber emaw ka tia. Khaia thawmna kha vawiinah ka hriat belh a, gate thiah tum ka hria a, an luh loh ai chuan gate hi kan thiat mai ang tih inthurual vawiinah ka hre leh a, anmahni ngei ten min hrilh leh a, a ropui ka ti. Khawvel thil a tui halna a ni lo va, sual ni lem lovah hian tunlaiah hian mi kan pungkhawm nasa a, nimahsela tunlaia Siaha district-a thil thleng hi a va han ropui tak em! Lalpa zawk chakin biakin leh a velah ruah surin a dan zawh lo kan pung khawm a, harhna chu a intan tawh a ni. Kan kohhran hruaitute pawn tizawngin kan thinlungah min lo dahsak turin ka ngen duh cheu a. Biakin hi Lalpa beiseitute tan kan hawng a nih loh chuan khawvelin kawngkhar a hawng zau si a. He lampang kawng kan hawng zim a nih chuan khawvelin kawng a hawng zau bawk si a. Chuvang chuan Lalpa in hi zau takin a duh apiang te tan hawn a ni tih kha zan inah hian Speaker zawn atang pawn thahnem ngaihna in kan insawm a ni. Seat a full tawh a nih pawn gate chhiat mai ro. Kei chu ka hau miah lo ang che u, kan local church secretary ten an hau ang che u, kei chu ka hau lo ang che u. Chutiang khawpa Lalpa chak tute chu kan kohhran hruaitute hian an dan ka ring lo va, harhna mei a kang tan tawh a, keimahni a kang zel se naktukah. Kan luh hunah dar thum kha kan hna leh kan tul avangin kan rawn nang chiah lo palh a nih pawn kan mahni awmna lam khua hla palh a nih pawn kan hruaitu ten a hnuah pawh rem an tih kha amaherawh chu luh hma kha a tha a mutna chungchangah te awmna chungchangah te a hreawm palh ang tih a hlauhawm a nimahsela hreawm a nih pawn kar khat na na chu Hreawm huamin Lalpa khawitharna beiseiin kan mut hmun nuam kalsan ila, Lalpa in au tak tak ang u hmiang tiin kan insawm a ni. Lalpa Thlarau Thianghlim hnathawh beiseia ka auh tak tak lai hian ramhnuaiah lei charah ka va riak chhuak thin a, Thlarau Thianghlim min pawl rawh tiin Pathian ka au thin a. Chuvang chuan tun karah na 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 chuan Lalpa Thlarau chakin naktukah rawn pung khawm ro tiin Isua hmingin kan insawm a, keinin theih tawp kan chhuang a, Lalpa lah in hnathawh a duh bawk si a. Ka sawi tur a ni em ka hre lo va, mahse thahnem ngaih thil thu ah tun karah khan kar liam ta khan zariat bawr vel kan ni a, kan nikhat chaw ei thingpuiin chawhmeh ei a tam khawp mai. Chuvang chuan Isua hnathawh hi rawn tel ve turin thil pek hmang te pawn Kohhran mipui leh he ram mipui te Isua hmingin kan insawm zel bawk a ni.